mangang aurol bung somna di zeta thian te chu ram hnuaya la chetlangai lo engma thiam le zeipo nei lo ei theilo po hrelo an ni vek hlomai si a an din mun hi an chung te thevin run theta se an mang an dan tur le an ngai tu dan tur te chu angai tu aneu neva engtin ma in biak tlang dan omlo te chu pathian rem ruat zokim niang ti te angai tu arau rawa ma se ale lama thungi ro chuan in betlang thei se chu du thu sam jok chu ani nge mai engtin tin emo in san chu dan te po aum tur hi ani a ma se phone signal bera thei si lo ril ru boy taka thil sang angai tu lai chuan DZ ti ri chuan angai tu na chu aron ti top chata DZ chu aming zau ko ka abula chuan in thlarun mel tak hian chuani chu alo ding zana ilamu hil na nge imu hil theilo mi DZ chuan alo ti wata chuani chuan DZ ta zo na po chang lem lo chuan lo mu ve to la alo ti le ta DZ ta chuan lo hon mu ta che kalo mu do na lom hei ka thom no po ro tep to karon mu ve tep to ang ti na lo changa chuani chuan ni chin khan ka ti pal lew ani enge ka hriata enge ka ril ru ompo ka hrelo ka hlo em awang khan ka ti khan ka che ta thut mai ani engma po ka ngai tu chiang man lo atini ni a DZ ta chuan mai maya a ho lutuk ka hethiam lutuk chelom han ti a chuani chuan nang chu omlo lang chuan ka thi to nge yang kan nei san hi mani DZ lom thu soi nge na po ka hrelo ati tham triaka khai lom thu soi ngai lo khalam kha chu soi to lowang engati nge ron tho le renga mutam ima mosin han mule to ro hi ke po kamu trep han ti a chuani chuan DZ ta chu en renga DZ kalome kalom tak zet ani a han ti le a DZ chu lo nui saka amak te trale thui oi lo re umange han mu to ro le alo ti a chuani po anui vara ai imut ma chu kamudon bik lo han ti a DZ ta chuan engwangin alo ti thua ya chuani chuan avot lu tuka kamulum zo lo kamu hil thei thlot lo alo ti a DZ ta chuan ani le kal ro kamut puing che ti a athom no chu in belin mei chu an chom bel le ngeka ti chuan an thian te sira chuan an mu ve ta a chuani chu khur de ubawa DZ min ko lum ro inung zanga hian ka zen lu don ani han ti a DZ ta chuan chuani ko pa chuan zen ro ma sei ku dawa vot em ve han ti a chuani chu anui khur bawa DZ ta chuan ngoi ro kan thole lok ti pa in athua a jacket hak lai chu a phel mula chuani khu nan chuan a mang ta a chuani chuan hei DZ ingat nge khati ti a haro avo te reng ne ni mu hil theilo wang alo ti a chuani khu that sau pa chuan DZ ta chuan ke chu ke intilum theilom alo ti a nui vara amule ngal ta a chuani chuan oi ha a hreom ke chu kamu hil theimi lawang vati ti ve don si a alo ti a DZ ta chuan te hlui thina che mu hil ro I chawlu tukang alo ti a chuani chuan DZ ta ko pa chuan ani le nget devin min pum ro han ti a DZ ta chuan nget takin na ku a chuani kor hnunga chuan zen lutin anhung zang chu achul sakliawa chuani chu amai mit ching diara oi DZ ikotavan lum nuam big em han ti a DZ ta chuan pangtilum kanga lom alo ti maya chuani chuan ani hi ilum nuam ther lutuk alo ti a DZ chu anui saka an ngoi wang nu chuan DZ imak ka ti chuani chuan arun ti chuak le phong maya DZ ta chuan engwangot chuan mo lo ti thua ya chuani chuan ka soi du lo ti le daya ani chuan mu hil to ro le hi chawlu tukang DZ ta chuan lo ti le a chuani chuan min ku anget la alo ti a DZ ta chuan aku anget le sawa DZ ta ril tram lu tuk chu har lol maya muang changin a hanin bengka nga khuapo lo war to a thian te ho chu an la hnar bar hloma chuani chuan a kong a pom bet tlata DZ ta chuan chuani ko na chu ti har hlau tak chungin a phel da a
chuani chu aron room chuak tria ma se a har chuang lem lo di zeta chuan uluk takin a jacket chuan a khu thale a thian te ti har hlau tak chung chuam a tho thema a ril tam tuk chu apuma thip vonga a han pen dona alu hei chu tlulek lek mai reivak lo han ngak le ren rona ti chuan film khur takin chemte nen pu ka tang chuan akal chuak ta an pu ko chu anokin thingle mau atluko kal rum maya chu tiang chu mun tin maya chuan mu tur oma chung thinga te chuan sawale nung cha an ram chi a di zedaril tam le tui hal chu luite kama chuan adinga luite tui hok nu ta nu phut mai chu mit khap lo le kin a thlir wanga atopa chuan hre tak chung le mai mit sing chungin ado ta khola a in zo chu a thu sop ngal nuaya reingial a thut nu chuan van lam hoi chavin lalpa chaknamin han pile ram te ati sapa muang changin luidung chu a zo chho tangala tuya tam em awangin film khur taka dai nga ya inlen tir pal mai po hlom takania film khur le muang changin di zeta chuan a zo chho zela alu hayet luk mai lo nan tiang hola akut le lamin nget takin achem te a hum boka minga te panga chu pu ka an thungui ngia ya nen siril tam lu tuk chuan a pumadom vonga aremi po in adula azut boka minga chuan chuani chu enin a tholai po hremi alo ti na mi a han ti a chuani chuan hrelo reng ka har chuan a lom to lo hrim alo ti a boni anga abu ve mai chuan hlau thong le a an tiam puipa le an maroi tu berani si a an mang ang ru hle mai boni chuan mang ang vak su ei tur azong don aniang hei chempo ommi alo hi alo ti ve a chutia boni an ti ta ka chuan an ngai athave le de usota mingale chuani chu an thohuaya ma se an ngai ro chu ala thazan lo dewani ti riat le a minga po chu a hui le pap trin boni vek chuan lau tong chu abolo topang chutianga hanbo mai tur chi ani lo hrim ani te zong a pasal tha hre e mai a han tile a chuani po a thla muang deuh suaya mingale bonia chuan zanlama an mei chem dai thiap to chu chem nun le tumin mailing la ang chu an thai khoma bungbukut nin an chem chok zaka an chem ka atanga reivak lawa chuan chauti hriat em maya di zetaron kal pai chat chu chuani chuan a zuk mu a di zet atingal tuara rang takin midang chuan lo hoi chuak thota mingale bonia chu rang takin an tlan chuk ngala di zet chuan muang changin an pu kumna lam chu aron pan zela akal tha theilo chu apai le khat trin akora hian engemoni hi a fun boka akut le lamin tianga hola mingale bonia chuan di zet chu an chel ngal tuaya tren pai tha em khoi kala engei thil fun hi an tingal soka di zet chuan chanpo chang pe lova puka an kai ko lut ngala meiluma chuan an thutira a thomno chu a hu zor veka wangin a khur na sa le a kora athil fun chu an han phela chakai hrul fe panga le uchang lian thazet mai thito pani hi alo ni a uchang an mu ve le remile nan si chu an rak thota nan si chuan ka hlau lutuk aten om paira u mirap te mai nia ati chula chuani chuan di zeta kor hu chu hli sak soka sor fu ngala meiluma chuan a hem sak ngal boka di zeta chu lungbang hengin a thungoi hle a chuani chuan a jaketa ron la a di zeta chu a hak tir ngala ana lutuk min chep ana bonia chuan aron ti tuara di zeta chak ai man lian ber mai chuan abo pui lian jok lam ngat chuan bonia ku jung pui chu a chep hi alo ni a minga chuan thingvak lat lamayang alo ti thuaya bonia chuan an thingvaka ma se tlak hnekin a chep nget sau mai nensi chuan alo mang an pui ve hle maya engti theisi lovin alo te ve chel chul mai boka thlaro chakai thlaro alo ti ve vaka ma se asot lem hlei lova engtin nge kan ti don engti ati chi nge minga chuan han ti a bonia chu ariat noka ka hrelo ka hrebik lo laro la thlaro ai nilo analutuk ati bu nuwa ya
chutia an phi le buai em lai chuan di zeta chuan peilo chung hian bonia chu alo nuya hrelo ang main amai mit sin san le tadaya bonia chuan la rau la thlavat rau anate mai nia te ruaya amala chu aver moi reng boka akut chu aluzona akeng kang vuwa chakai la chuan thla tum chuang der mai silo khoimo thian pa ikut khalo la thate ti pa in menga chuan bonia ban chu han kuai thla a bonia chuan ana ti chasu a chep thuk telania anal tuk ati khur dara nansi chuan mangang tak mai hian minga hena chuan enge motal hanti te engtine motal ti watangai nia chakai kha engtine mo volum mai ro alo ti veruai boka bonia na tilutuk chu a then chok maya akuta ti chet lek chuam chakai chuan a chep na ve tel zel bok si a chet po chengam ri to lovin ading khong taringa minga chuan thuro thuniam la muang changin ti chuan le hian ikut kha ida ri yanga chuan a thla mayang han ti a bonia chu a koi ruaya bonia kutin le thlen rual che chuam chakai chuan a han chep na le sau umaya chu vele ranglutukin bonia chuan ala kang le wata chakai chu atang zual vele sau boka asoi ber po hriat theilovin bonia chu arak chiama nan si thin chuan a tuar talo minga kut ben thlak pa chuan khoi ke man kalo ti ange han ti a bonia kut dom tuma aban lai tak mai chu chakai chuan alo hai man vele ta hlau mai nan si kut jung lai a tak mai chuan abupui pakhat jok chuam alo chep vele ta chat mai le nan si chu arila tlata emoti mai tur khoparingin atre a anati lutuk chu tapur mai boka ati che zong piangin boni nen chuan an trering zual sau zel boka remi po alo mang ang ve tak zet aniang oi intin nge kan ti don di zet an panina chepania lo ti ve ruaya nen si chu atre tuara boni chuan vin zet hian ti che su alo ti tuara nen si chuan analom tapur chungin alo ti ve bok si an pani chuan a in rak siak hi an nirngot to maya nakina chuan minga chuam ngoi ru ti dan ka hria e muang changin le hian da le ula enmi asu mai mi cheng tlat ula lungkan la nge kan deng hlum donia hei duat ti khan lo veng tlat ro atia puk pona chuan atlan chuak ngala an kut ve chu le an da ma se chakai chuan tha mai du bik si lo rimi mang ang to lutuk chuan abula mol le reng chu charin chakai chu vota a hei zonga mela chakai mel chepa tharo ihria em tlangal ro ti pa in thanem ngai takin chakai chu avota tlawa avuak kapiang inan si le bunia chu an rak ruaya a chakai vuak wang ani ero a hre phalem leilowa minga chuan man mo tak main belte tiat leng long hi lungaron choi luta boni an nalo mu vele chuan ameng phok na sa hle mai kima ni min den lumituma mi alo tingheka minga chuan adanga omlo khoi ka chu thel don leine mati ve thunga nan si chuan oi karai alo ti ve a remi chuan minga chu enin iti omang lo he mai alo ti ve lak boka minga chuan ani le khoi kalo pot thutange ti pa in alungken chu le ya the thle dopa chumi ngora chuan chakai chu atang zual le sawa boni te pani chu an rak ring dun nge mai minga chuan chakai chu nget takin ataka chuan an mana dimna le timna tel hau lovin an pot thut maya abopui pani chu atlon ngal loka chu vele remi chu lomin lo au ngala ma se remi lo mangot chu alani hau lo nan si le bonia auri ero chu natuar au thom alani tlat chakai bopui chu thon ringot ma se abopui chuan ala chep tang reng tlat miawa nipo atlang sang le to viau maya di zeta chakai man tuiti taka an izo na po ari le ta e ti chuan di zeta te chu kal turin ain buat chai le ta a kong analin film kurangai le a an ha ma bok nen an kal so theilo le maya chaw tak chunga chuma zen zon an kal nu chuan an chol le ta a di zeta chuan a ipte tang hian thil fun engemoni hi aron phora bonia chuan enge a lo ti thuaya di zeta chuan uchang eidu lovin omem ti pa in a potret ngal miela tuma chuan an eidu lo thu an soi ta hau lo mai
adang bei sei tur a om lo huna chuan an ei du vek don ani ti a hriat awanga dj ta chuan phun tha ani renga dj ta chuan kha ero u aten om hleinem upa po in tram to ka piang atui an lo tingai ania ti pa in a sem diat diata ril tram si e hre deuh si e lo phal box si lo chuan anin en hrek hreka atopa chuan an ril tram na chuan a uai thlungang aniang an ei zo le ta vek thova rei chol lovin an kal le ta nak hloma ma se tha zong an nei tlem to hlom kher mai thui takan kal le nu chuan lui bok hi an po le ta hlol maya chu lui chu ama a an lui te po ai chuan a lian jok daya tuipo atamin anu veka dai kai hupur om takle ti sual pal vai chuam in lak tir dai thei khop hi ani a alui kuang po hlam ni vel zeta zaw ni ome minga chuan e khai o engtin nge kan tiang thian pa kan dai kai thei do ni mi a han ti a di zeta chuan ka hrelo le ma se kan dai kai nge chu angai si lom ti ne lo changa mi cheula chuan an hlavin an lo hupur em maya di zeta chuan engpo ni se mi cheu hi heta hian lo thu chol sela tui hi apan na lai deuh kan zon ngai ani luimong lama hian ka zuk thli thlaianga nangni buni nen a hnar lam in han endon nia atia asoi zo rol chuan di zeta chu akal nga la mingale bunia po lui hnar lam panin an kal ve ngal buka mi che ho chuan an lo ngak ta thap maya reivak lo hnuah chuan mingale bunia chu an ron let le a leya chuan an thu sop ngal noka remi chuan akal kai thengem alo ti thuaya minga chuan ka hrelo le a thei mai thei ma se film khur deuh chu nga yang han ti a nan si chuan ke chu ka hlau e tui hi ka doi te mai nia alo ti wata chuani chuan ke po ka ni thawalom alo ti ve buka reifen ha le nu po in di zeta chu ala ron lang ve si lawa mingale bunia chuam zuzon mai an tumlai tak chuan thlang dewa di zidaron khu chaukhar khat chu an theta a an thohuai mai di zeta chu thohuam huam chungin aron thleng chowa minga chuan enge kalna lam alo ti wata di zeta chuan e khai khulama chuan kalkai na tur wang khop mai ka zukal thui hle ania akal chi lovang enge khilam zok tin alo zot let ve a minga chuan chakdewa ki chuan apan lai deuh chu omin ka hria ma se film kurviu tho chu angai karing a han ti a di zeta chuan ani chuan i chho watang u hei khuwa hi atlai le mai dona engtia la hlange ti po kan ri si lo tiru ikal nga lang u a han ti a luinar lampan chuan a injui chhole ta di a akai na lai oma an ngai an han thlen chhole chuan an han ding khoma tlem chuan luian pona lai ai chuan tuipo lo zi om deuh boka tui chu anut veka wangin a thuk le thuk lo po hriat the ni lova di zeta chuan engpo ni se tihian lo ula ke ma in kan kal chinange a han ti a minga chuan khaya thian pa kalrual vekela athazok mai lo mo lo ti wata chuani chuan dikchia enge kalma sakhera ngai na alo ti a mela chuan lo thona ron lang nga la di zeta chuan ni love kan kal chin phutange kan kalkai thi don lo po hriat ani lova tong pong ri sai chona thazok atia tui chu adai tran tangal mai si a tui chu adai thuk phei tel tela lui lai thlen chuan tui chuan akong achim thleng to a tui chu achakle nei ti hriat boka film khur le muang changin akal phei zela ara lai turpo en lok thei ani lo wangin atlule lek thin a thian te chuan hlau thong le thode de pinan lo thlir thapa ma se che sual em lovin lui kam le lam chu a thleng thei ta hlau mai vaw ka ma thlen chuan di zeta chu chawlu tukin a thu ngal noka ma se a thole ngal thuaya an hoi wata a chak loka koi hrui oi du chu a mu vele apan ngal chata koi hrui chu seitok taka chatin thingrin om dewa chuan asuya a mor le lam chu la in luya chuan alet phei pui le tangala harasa tak bokin a thian te omna chu a thleng phei le thei ta rama thingbul rem chang la ya chuan mingale bonia chuan an thlung ve ta thunga ti chuan koi hruirin chan le won chung chuan dai kai an tum ta ani minga chuan ma hruai ve ta thunga a hnunga remi le nan si nan dota alaya bonia chu kala
anung le chia chuanin na zui boka ti chuan diesel ta chuan nung adol ve ta thunga ti chuan phim khur tak le muang changin ain zui ta dia minga chu akal chuak trep to a diesel ta te ero luilai an thleng vel thung tia chuam chuani chuan lunga rapial tatlat maile oi ti a apil ta bor mai diesel ta chuan tham tumin an ban vata ma se atham man lo chi si tui khau zet mai chuan chuani chu luimong lama alen thatanok nok maya remile nan si hlau le thlabar chu an lo tre chul maya diesel ta chuan theito pin han uma ma se phak lo ma wangin tui chu ain len tir ve ta zoka achak le zual theinan theito pin ain hai boka khati zong kha bung som na chu lo ni le ta a bung som pakhat na ilo ngai chang le theu don nia